Sunday July ni sompani Kohhrana inthen na Korinth khati lam bung palia thu pui lang sarber chu Poland an zînga inthen na rêng a lohna rilru hmun khat le thu khat votlanga tlat tura ngên thu hi ania Korinth khat bung khat chang som tin unaute zain thuhmun sawia zînga inthen na rêng a lohna tûrin rilru hmun khat le ngaihtuahna hmun khata taka inzawm tlat zâwkna tûrin kan Lalpa Isua Krista hmingin ngên na chu thu thlong thar Zirlai mithiam tamjok point Inpumkhatna thu hi Korinth khata athil soi sang te phuar khom tu ani ti an pom tlang vek bok Korinth khat bung khat chang som pahni atanga som pasari chiala helai tu hian Kohhrana chunga inthen le tu pol emos in siam angchi hi thil ti lo top tur ani dan hrathiam turin engting nge min tan pui tu tiang chu alo ompal ani po achin fel dan tur Poland min hril chu enge ni Korinth khat bung khat chang som pahni atanga som pasari hei hi ani kati chu mitinin kei pol kani kei zong apolo pol kani kei zong kifa pol kani kei zong Krista pol kani inti hlom hi Krista chu thenina omem ni pola chu in aya khen be in na omem ni ani lo le pola minga baptist in omem ni Krispa le kaya lo chu in zînga mi tu ma ka baptist lo chu wangin pathian ne na lom thu ka soi thi na ni chu ti lo chuan mi in keima minga baptist in ni emo an ti da ange Stefana chung te ro chu ka baptist boka chung lo chu midang ka baptist emo ka relo Krista chuan baptist turin mitir si lo chanchin tha ril turin mitir zo ka ne thu finga ril lovin chu ti lo chuan Krista cross chu engma lawa an chantir da ange Pola hian Korinth khuwa Kohhrana member te zînga inthen na thu hi tongkam na deuh hlek mangin atar langa agrik tong lama thumal aman te chu sisma inthen na Korinth khat bung khat chang som tin unaute zain thuhmun sawia zînga inthen na rêng a lohna tûrin rilru hmun khat le ngaihtuahna hmun khata taka inzawm tlat zâwkna tûrin kan Lalpa Isua Krista hmingin ngên na chu tile eris inhnial buaina Korinth khat bung khat chang som pakhat ka unaute in chung chang thu chu zînga inhnial na te a ti koloi chung te chuan min hrila ti te anni sisma tile Mizo ti te hi thuthlung thar hmun dangdanga po ngai dan inang lavin inthen na ashin chuwa thin thu soina atan man ania chutiangin eris ti po hi Christian ten anti velo tur chin thalo chi sang zînga chiartel ani ve deuh zia bok rombung khat chang som ni pakwa rombung som pathum chang som pathum Korinth khat bung thum chang thum Korinth ni bung som pani chang som ni le Galatia bunga chang som ni te hi chiala eris inhnial boina in ngir ngauna ti nen huang khata da tlan sual dang chi sang te chu enge ni chu chuan inhnial boina thatlo je engting nge min hril rombung khat chang som ni pakwa chu ti chuan fel lo na zong te swal na zong te duam na zong te swal na zong te in an lo khata eat sik na te twal tha na te in haw na te bum na te nung chang thalo te in an khata ste ya thulak mang te rombung som pathum chang som pathum chuna angin moi takini omangu zu in buai le zu ro ya lovin hur le in ngai banga lovin in swal le in eat si ka lovin Korinth khat bung thum chang thum ti sami in lani wangin in zînga in eat si na le in hial na thin na wang hian ti sami lani in mi hing angin in la ani lovem ni Korinth ni bung som pani chang som ni kalokal huna engemoti in kadu anga karon mu lo chewa keipo in du angin min mu lo da ang ti le engemoti in haw na te in eat sik na te thin ur na te in khin na te in rel na te se ya thulak te in ngai lutuk na te buai na te alo dang Galatia bunga chang som ni milem biak na te doi thiam na te huat na te in haw na te thik na te thin ur na te in khin na te
hranna te rin hranna te Korinth Kohhrana in rem lohna omte hi kong sang sanga lo lang chuakin mi then khat phei chu ro rel tu te ma anin king hial ani ome Korinth thon khat bungruk chang khat atanga chang thum in zînga tu poin midang chunga thu poi nei ula mi thiang lim te ma thlen lovin mi fel lo te ma inthen ngam do nem ni ani le mi thiang lim te chuan khovel an ngai tua don ti in thlen lovem ni le tin khovel ma hi in ngai tua om don chuan thil te ber te po chu ngai tua tlak lovem ni in ni le tun dam chung kho sak tho te chu sai lo và tiệt cầu tê lâm po cắn ngày tọa đôn thì in thế là vấn đề het tinga Kohran member ni ve si anin king ta mai hi Poland tha ati lo em inzawna tûrin ka soi ani ti hialin a soi Korinth thon khat bungruk changa inzawna tûrin ka soi ani unaute kara thu titlu thei mi fing pakhatal in zînga in mu thei lawani angmo thil run thlak em ni le ngal chu anin huat ton na te anin ei lo ton na te hi lalpa zandria kil ho tura anon kal khom lai ngei po an thla chuang rêng lo hi ani Korinth thon khat bung som pakhat chang som pasari atanga som ni pani amai ro chu he thu ka ril chewa hian ka fak thei lo a cheu in that le zwal na tur lam ni lova in chat le zwal na tur lam zawka in khom thin bang hian amasabirin Kohran hova in khomin in zînga inthen na thin ti Mizo ka restia rin po ka ring de bokani in zînga atak tak te chu an lan thainan in zînga rin hranna po bok tu rêng ani chu ti chuan in khomin lalpa zanria ei ruala ni lo mitinin in ein ma ni zanria in ei ma sa swi thina ti chuan mi pakhat ril atrama mi pakhat aroi sia eng ti jange ele in na tur in nei lovem ni ani lo le pathian Kohran ho in musidin eng ma nei lo te chu in timwal phawem ni in ne na enge kan saita kang ka fak don chewem ni hemi konga hian ka fak thei lo wa cheu Kohran member te zînga intention na thin hi thil poi tak ania pola po hian ave ngang aniang Korinth khuwa le khaton masazoka po hian soi chhuwa masak bera anei chat rêng ani Korinth thon khat bung khat chang som pani atanga somni pasari hi chia lela helai thu hian tu pol emonia in ngai hi Kohran Inpumkhatna ti der thong theitu ani zia sathiam tura min puidan ngun takin ngai tu angche chutiang boina chu inpumpel theinan enge ti thei in nei Korinth thon khat bung khat chang som pani atanga somni pasari hei hi ani kati chu mitinin kei pol kani kei zong apolo wa pol kani kei zong kifa pol kani kei zong Kristaa pol kani in ti hlom hi Kristaa chu theni na omem ni pola chu in aya khen be in na omem ni ani lo le pola minga baptist in omem ni Kristaa le kaya lo chu in zînga mi tu ma ka baptist lo chu wangin pathian ne na lom thu ka soi thi na ni chu ti lo chuan mi in keima minga baptist in ni emo an ti da ange Stefana chung te ro chu ka baptist boka chung lo chu midang ka baptist emo ka relo Kristaa chuan baptist tûrin mitir si lo chanchin tha ril tûrin mitir zâwkna ne thu finga ril lovin chu ti lo chuan Kristaa cross chu engma lawa an chantir da ange Kristaa pathian thil ti theina le finna cross thu chu boral mek te tan chuan at na anisia keini chanda mek te tan ro chuan pathian thil ti theina ani zoke mi fin na chu ka ti boralanga rem na chu ka pai tha ang ti zia kan sia mi fing chu khoya nge le khajiak tu chu khoya nge he khovela nial tu chu khoya nge pathianin khovel fin na hi a tha ka ni ti a hriat tir lovem ni pathian fin na chuan khovelin fin na manga pathian an hriat thei lo nu in thuril a thak manga a ring tu de chan dam chu pathianin tha ati le sia zuda ti chuan phin che na te an phot thina Greek te chuan fin na an zong bok thina keini ro chuan Kristaa khen be thu kan ril thina ni hi chu zuda ti tan chuan thluk na zentel ti tan thu a thla ka ni a nima sela zuda te po ni sela Greek te po ni sela
กเตตันส่งคริสตาปัทยานทิลตีไทยนั่นแหละปัทยานฟินนะโจนีปัทยานอาดนะโจมีริงอายนะฟิงโจกะปัทยานจักเหล่านะปอโจมีริงอายินอจักโจกบกเสียunaute a ko na cheu hi ngai to teu ti salama mi fing tam takte mi chak tam takte mi tha tam takte ko anni lo ja hi nima sila pathianin khovel thil a te chu a thlang zo ka mi fing te chu ati mwal phau thei na tûrin tin pathianin khovel thil chak lo te chu a thlanga thil chak te chu ati mwal phau thei na tûrin